Le Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila rei lo deuh hlek sawi te pawh ka tum dawn a ni. Kar tluanin chu chu a ni ang rei lo deuh hlek zel sawi kan tum ang. Chanchin tha Johana zia bung thum chang nga tangin chang riat thlengin Chanchin tha Johana ziak bung thum chang nga tangin chang riat thlengin Isuan a chhang a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lo vang. Tisa a piang a piang tisa a ni, thlarau a piang a piang thlarau a ni. I piang thar tur ka tih che hi mak ti suh. Thli khawiah pawh a duh duhin a tleh thin, a ri hria e. Nimahsela khawi atanga lo kal nge, khawiah nge kal dawn tih pawh i hre si lo. Tu pawh thlarau apiang chu chutiangin an awm, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar khamal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Pathian Isua a hming ka hria. A hming chauh ka ring ang. Aman min ti mual pho lovang. Ka beisei thlawn lovang. Lalpa kan Pathian. Beisei thlawn loh tur Pathian kan nei che lawm thaw kan hrilh a che. I hming chauh ring tur hian min tanpui vek la. Nangmah rinna tur chhan erawh chu an na thin a, mahse chu chu nangmah kan rin theih phahna tur che nih chuan i duh tlat thin a ni. Chuvangin Zarina pawh hian aw kan Lalpa leh kan Pathian, Thlarauin kan hnenah nungin rawn inpuang leh ang che. Heng mi lo kalkhawm zo zai hi ka hip khawm an ni lo. Thlarau a hip khawm a ni i ni tih ka hria. Aw van ruai rawn hnuk hniam leh rawh. I kohhran tei min ti harh thar la min ti chak thar leh theuh ang che. I thaw a lo cheng la, damna thaw min hrilh la, piantharna dik tak min pe ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le kan thupui zir ho tur chu thlarau a pian tih a ni dawn. Thlarau a pian. Enge pian tharna hi kan rama zawhna lar deuh chu i piang thar tawh em tih hi a ni. Reverend Thansiama khan zawt ve a, i piang thar tawh em an tia, mihlim nu ho in a niang. A chhan dan chu maw tu ngaihdan in a ti. Chhang dangdai khawp in ka hria ni hi thil dangdai deuh deuh hi sawi a. Mizo te hi kan pawn lang khawp a tia lawm Reverend Thansiama chuan. Kan pawn lan zia chu thuk tak a ni ti. Le nge piantharna hi tah hian a rawn sawi a, mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang a ti. Chuvangin pianthar ngei ngei ngai. Amaherawh chu enge piantharna chu enge thlarauva pianna chu piantharna kan tih chu thlarauva pianna kha a ni mai a. Nge thlarau a pianna chu ka sawi hmasak ber duh chu tuia leh thlarauva Lal Isuan a tih hi enge tih a ni. Inhnialna nasa lutuk a, Kohhran tam tak kan awm a, kan rin dan pawhin ang lo mai thei a. Enge tuia leh thlarauva tih hi baptisma hi mi? Tuia leh thlarauva tih chu Isua tihna. A hrang a lak tur a ni lo. Tui Ka buaipui vak a, thlarau khat che tih tur ni lo a, tuia leh thlarau tih chu Isua sawina a ni. Nunna tui alawm Isua hi. Pathian chu thlarau a ni tih ni bawk a. Chuvangin tuia leh thlarau tih hi a hrang a lak a, a hrang ve ve buaipui tur a ni lo. Hei, a ram leh felna tih ang hi ni. A ram leh felna pawh a hrang a lak tur a ni lo. Isua sawina a ni. A ram leh felna zawng ro tih kha amah Isua kha zawn tur a ni. Tin, kawng leh thutak tih te pawh lak hran tur a ni lo. Isua hi kawng a tih mai kha amah kha a ni bawk a. Chuvangin kawng leh thutak tih te hi Isua sawina a ni. Chuvang chuan mi tu pawh tuia leh thlarauva a pian loh chuan tih chu. Tui leh thlarau chu Isua nia. Mi tu pawh Isua Krista ah a pian loh chuan tihna. Pathian chu fakin awm rawh se. He ka tih duhna chhan chu maw? Kan buai tlat zel alawm hei mic hi zanin hi a kal lo tha a kal tha lo reuhin ka hria ka au rin theih dawn loh vang khan ka duh ring ania aw. Upa a ngheta te aw ang hi kan nei ve si lo a. Ring vak loin tang deuh siin au te kan tum dawn a ni. Mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian lo chuan Pathian ramah an lut thei dawn lo tih chu mi tu pawh Isua Krista ah a pian lo chuan Pathian ramah an lut dawn lo tihna mai a ni a har lo. Tin, Lal Isua'n Thlarau a piang tian a ti. I Rom, tuna Johana bung thum kan rawn chhiar ah khan chang ruk ah, Tisa a piang a piang tisa a ni, thlarau a piang a piang thlarau a ni a ti tawp mai a. A laklawh hi awm lo reng reng a, a kar laklawh hi awm lo tian a inthen phawk mai a. Tisa a piang a piang tisa, thlarau a piang a piang thlarau. A ni le, enge tisa a piang a ti chu tute nge le? Heta thlarau tisa a piang a ti hi tute nge? Thlarau a piang a ti hi tute nge? Tisa a piang chu maw? Kan vai hian tunge thlarau a piang le? Tisa in alawm kan pian. Ruh kan nei a, tisa kan nei a, taksa kan nei a, a thlum, a al, a kha, a thur kan hria a, kan lungngai thei, kan hlim thei a. Hei hi tisa chu a ni. Chuvangin tisa apiang apiang tisa, tisa apiang chuan Pathian ram a lut thei dawn lo a, kan vai hian Pathian ram kan lut thei dawn lo phawt chu chu chhinchhiah tur a ni. Hei, a sawi chiang lutuk a maw? Rawmbung riak chang riatah chuan chuti chuan tisa awmte chuan Pathian an tilawm thei lo a ti. Tisa in kan piang vek a, tisa piang te chuan Pathian an tilawm thei lo. Phawt chhinchhiah phawt tur a ni. Tin, chang sarih ah khan kan chhiar chuan engtia tih kha? Tisa duhzawng chu Pathian dona. Aw nauto tisa vekin kan piang a, chu tisa piang duh zawng chu Pathian dona a ni a, tisa hian Pathian a tilawm thei lo a, tisa hian Pathian ram pawh a luah dawn lo. Chuti ni chuan engtia tih tur nge? Pianthar kha ngai ta a nih chu. He tisa piang hi tisa piang a piang tisa tih hian kan tel vek. Kan chairman pawh hi tisa in a piang. Ta tang hian ten vaw pawp ila a ya ti mai ang. Na hriat chhung chuan tiro. Tumah thlarau in kan piang lo. I piang lo a ka piang lo Billy Graham a pawh tisa in alawm a piang. A nu hrin alawm thisen hrin vek alawm. Cho chuan Pathian ram a lut dawn lo a tisa a piang a piang tisa a ni a. Pathian ram lut tur chuan pian nawn pian thar a ngai vek tina. Chuvangin thlarau a piang a piang thlarau thlarau a piang chu pakhat chauh awm chu chu Isua. Tisa in a piang alawm Mari in a hring alawm kan ti mai thei a. Mari hrin ni mahse a pa chu maw mihring a ni lo. Thlarau thianghlim in a pai tir a, amah chu thisen hring a ni lo a, tisa sual pawh nei lo, thianghlim famkim a nih kha. Chuvang chuan Amah Isua Krista chauh chu thlarau a piang chu nia, Pathian pawh nia, Pathian chu thlarau a ni a, thlarau a piang a piang thlarau a tih Krista ah khan tisa piang zawng zawng te hi kan zuk pian nawn leh lo chuan Pathian ram kan lut dawn lo tihna a ni. A ni leh engtin nge kan pian ang tih tak khi ni ta ni. Ka si tawi te te in ti khan a nia ka tih dawn. Engtin nge kan pian ang? Camping a sawi awm kha nia. Camping ah hian rawngbawl tu te kan lut uar lo lutuk a maw? Follow up a sawi ah ka khek ta ringawt a ni. Rawngbawl tu kan nih chuan kha kha maw kan van kaina tur kan ti tlat niin ka hria. Ka message dawn hi ka chhiar dawn mawn chu aw ka ti a. Ka dawng tak tak a KTP hruaitute hi pa ni tawh reng si an KTP in hmanpui te nen hian an inngaizawng a, tha lo deuh deuhin an awm a, keipawh hi. Chung zingah chuan ka tel ve a, pianthar ka duh tak zet a ni rawn ti tlat mai message ka dawng a. Kha kha ka va tih mual pho nan lo ka sawi duh chu rawngbawltute hian piantharna tak tak hi kan chang em le tih te hi ka ngaihtuahna chuan a kual a kual mai. Chaltlangah chuan chutiang chu kan ni kher lo ang. Mahse a lo awm theih tlat ni awm e. Amah chu tak tak a mi ka ti e ka hre hnem lutuk asin a rawn la ti leh nghal. A nih leh engtin nge thlarau chuan kan pian ang? Thlarau a piang tur chuan tisa kha a thih phawt a ngai. I maw? Paulan keimah sual a lo har a, kei chu ka thi ta a, a tih hian awmzia chu Eden huanah khan Pathian anga siam kan ni a, thianghlim famkim, fel famkim kan ni, sual keimah ni awm miah lo. Pathian anna, thianghlimna te, felna te, thatna te khan kan nei. Pathian tlukin kan ropui tihna a ni lo. Mahse Pathian anga Pathian anga fel, Pathian anga thianghlimin Lalpan amah angin min siam tlat a ni. Chaw thlarau keimahni a felna leh thatna awm nung kha bawhchhiatni ah sual a lo harh chiah khan a thi daih alawm. Chu chu nia inei chuan inthiang a tih khan amah a Nunna kan neih kha a thi ta a, tisa sual chu lo harh ta a, sual tinreng diabola zia kha lo nung ta a, kha kha a thi leh phawt lo chuan thlarauin a pian theih lo a, tichuan thlarau a pian tur chuan chu chu a thi ngai ta a, mahse engtin nge chu chu kan tih thih tak ang, e kan tlin lo chu chu maw? Kan duamna te, kan chapona te khang zawng zawng Pathian siam ni lo ze dang bawhchiat ni atanga lo nung kha tih hlum a ngai a. Chu chu mihringin a tlin loh avangin Kristan min bitum sak a, kraws ah a ti thi ta a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Hei hi lawm, thlarau a piang tur chuan tisa a thih phawt a ngai. Tisa vui liam phawt a ngai, mahse chu tisa tih thih tak chu kan tlin ta si lo va. Rul, keimah nia rul zia nung tlat kha Kraws ah a kin ta a, Isuan a kin ta a tih khan tisa chu Krista ah chuan a thi ta a ni. Tichuan a lo tho leh a, a thaw lehna ah chuan thlarauin kan lo piang thar ta vek a ni. Kha tak kha thlarau pian thar dan chu. Paula phei chuan kha thu ni lo, chhandamna dang pian tharna dang kha vantirhko te pawn an sawi pawn an chhe deuhin awm rawh se ti ngat a ni. Aw to keimahni ah hian tisa kan paih thei lo leh kan tihlum thei lo kha Kristan min bitum sak a, chu tak chu Rom bungruk chang li ah baptisma dik tak a nih zia sawi a, A thihna ah baptisma kan chanin a ti chu. Krista thihna kha baptisma chu a ni a. A thihna ah baptisma kan chanin Krista thihna ah kan vaiin baptisma kan chang a. Tichuan baptisma kan chan chuan a hnenah phum vein kan awm. Tisa chu phumin a awm ta a. Pa ropuina in Krista kaihthawng khan min kaitho a thlaravin kan piang ta a ni. Chu zawng chu ni mai. Kan bang tawh mai dawn ni. Hei baptisma te hi chi thum nizan khan baptisma chi thum kan sawi ang tih te kha ka sawi a. Baptisma pakhat chu tuia baptisma hi ni. Baptistu Johanan Tuin a baptis a, amah ngeiin a sawi, Kei chuan tuin ka baptis cheu a, ka hnung a lo kal tur chu a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo. Ani chuan mei leh thlarau thianghlimin a baptis ang cheu, a ti a. Baptisma chi khatna chu tui baptisma a ni. Baptisma pahnihna chu Krista thihna kha a ni. A thihnaah baptisma kan chanin a ti lo. Amah ngei pawhin Jordan luiah baptisma chan tawh hnuah baptisma chan tur dang ka la nei, chumi ka tleitlak hma chuan ka thaw a va ipik em a ti a. Baptisma tuia baptisma chan hnuah baptisma dang chan tur ka nei a tih kha a thihna tur a sawina a ni a, chu chu alawm Zebedaia te unau hnenah pawh Engtin nge tih kha? Ka baptisma chan tur in chang ve thei dawn em ni? A tih te khan a thihna tur a sawi a ni. Chuvangin baptisma chu tui baptisma a awm a, Krista thihna baptisma a ni bawk a, pathumna chu mei leh Thlarau Thianghlima baptis. Chu chu enge? Pentikos ni ah khan mei a rawn insem a an lu chungah. Kha kha Baptistu Johanan a sawi lawk. Ani chuan mei leh Thlarau Thianghlimin a baptis ang cheu a ti a, mei kha a rawn insem a, Thlarau Thianghlim a lo thleng ta nghal a. Kha kha Baptistu Johanan, Ani chuan nakinah mei leh Thlarau Thianghlimin a baptis ang cheu a ti a, Pentikos ni Thlarau Thianghlim lo thleng kha, kha kha baptisma tho a ni. Na chu chu Krista thihna ka sawi rualin ka sawi tel duh a. Tichuan ka sawi duh ber chu thlarau a piang tur chuan tisa a thih phawt a ngai. Tisa thi tur chuan nang leh keiin kan tlin lo a, Kristan min bitum sak a, Kraws a thih khan keimahni a thi thei lo, rul zia, rul tur a thi ta a, a kin ta. Chu chu lawm Genesis ah khan bung thumah Pathianin i thlah te leh hmeichhe thlah ka indo tir ang a, hmeichhe thlah chuan rul lu a la ti thi tling ang a tih awmzia chu. I thlah te tih chu keini hi maw nangni chu rul thlah te u tih. I thlah te tih chu keini hi kan nia rul thlah te kha kan nia. Hmeichhe thlah tih chu Isua, Mari hmeichhia in a hrin Isua kha maw ka indo tir anga. Ani chuan rul lu an ti thi tling dawn ti chu Kalvari tlangah a kin ta a, rul lu a thi ta a, keimahni a tisa dan nung reng kha a thi thei lo kha min bitum sak a, a thi ta a, Pa ropuina in Krista kaithawh rualin nang pawh kaitho ve che a, thlarau in i lo piang ta a ni. Chu chu thlarau a pian tharna chu a ni. Leh dawt lehah chuan a ho ang reng tiro. Ni maw ka danglam chuang si lo a kan ti ta a ni. Ka danglam chuang si lo a hei ti hian maw aw a dawt leh chu inruat mai rawh. Hei Rom bungruk chang rukah chu Rom bungruk chang sawm pakhatah chuan maw sual lam kawngah thi tawhah inruat ula Pathian lam kawngah chuan Krista Isua nungah inruat ro a ti. Inruat lo chuan a dik thei miah lo a chhan chu maw an kheng bet ve dawn lo che. A tak takin i va thi dawn lo a, i inruat hma chu ka piangthar lo ania ngah i ti ti dawn. Engtik lai khan nge ka thih le? Kraws ah in thi min tia engtik lai khan nge ka thih le? Ka chapo bawk sia. Kan tia kan sual kha kan ngaihtuah chhuak a, kei chu kraws ah ka thi ve lo niang. Tisa chakna ka ngah em mai te kan tia, aw nautu keimah ni lama sual awm kha kan zuk hmu a, chuvangin Krista kan thi tawh tih te, Pa ropuina in min kai tho tih chu pawm a har ta tlat mai. Engtin nge chung chu lo nih thei ang kan tih chuan inruat tawp rawh. Paula pawh kha inruat mai. A sawi dan chuan maw, Krista hnenah khen bein ka awm a ti a. Dawt a sawi a ni lo maw Paula hian? Tunge Paula khen bet? Kan upa te pawh hi rawn zawt ro. Tunge Kalvari tlang an khen be kha ti ula Paula tuman an ti lo ang. Isua an ti ang. Paula tuman an khen bet lo. Mahse Krista hnenah khen bein ka awm a tih chhan chu a inruat. Inruat lo chuan a dik thei lo reng reng. Nang pawh i sual chu ni e, nakinah kan la sawi chhun zawm ang. I duamna te, i chapona te khang zawng zawng kha chu in han hmu reng a, chutah tak chuan tih dan i hre ta lo va. Heng zawng zawng hi Krista Isuan Kraws ah a thihpui tawh a, kei pawh heng zawng zawng hi ka vui liam tawh, a thi tawh tih kha lo inruat ve hmiah la. Thil tha ti turin Krista Isua ah Kaihthawin ka awm tih kha inruat tawp rawh. Kan inruat ang ang hian lawm kan awm. Christmas dawnah pawh fatu tur Kohhran Committee an rawn ziak chhuak an rawn puang a, an rawn puanah khan fatu tur i nih i lo inruat a ngai. Khuangpu-ah inruat tlat teh fatu-ah pawh chhiar chhuak se khuang i vaw mai ang. Kan inruat ang ang hian kan awm. Tunah pawh chal tlang a inruat a, tiraw? Bawngkawn ah inruat ula naktuk atangin in buai tan dawn. A inchhung ten nih chuan min hrethiam ula ka sawi fo tawhin ka hria. Bawngkawn ah pawh traffic traffic police a inruat a awm a, a ni si lo a. Thil ni lo a kan inruat hian mi ang lo kan ni mai. Chuvangin Lalpa chuan sual lam kawngah thi. thi tawh min tihah khan va inruat mai tur. Chuti lo chuan e, rau dang hi zawng zawng suh. Pathian thusawi hi a dikah ruat rawh, i nihnaah ruat rawh. Tichuan kan inruat khan a fel a, Paula pawh hetiang kawngah hian a inruat nasa, a chak bik lo tih tak takah chuan indona keimah a awm a tih te kha maw? Tihian Krista Isua khan a inruat a, amah khan sual kha a awm tlat bawk sia, chuvang chuan indona nasa taka hmasawn reng alawm. Chuvangin ringtu nun indona te hi keimahni a ni thei lo a, kan hriatna te hi do tlat tur a nia. Chuvangin Krista Isua hian nungah kan inruat ang a, sual lam kawngah erawh chuan thi tawhah kan inruat ang. Tichuan chu chu kraws hnehna chu a ni. Le a tawp berah chuan heng hi hria ila a ti ta a ni, Rom bungrukah khan heng hi hria ila Engmaw hriat tur? Khen bein ka awm tih leh sual pu taksa boral tih leh sual bawiha ka tang tawh lo chutah chuan inruat ro. Hei, Krista hnenah kan mihring hlui taksa chu Krista hnenah khen bein a awm. Sual pu taksa chu ti boral a awm theih nan tuna chinah sual bawi kan tan tawh loh nan khang kan hria ila a ti ta a ni. Hriat tur hi hriat tur a ni. Then bein ka awm tawh. Then be reng reng chu an che thei tawh lo. Chuvangin zu in thin ka khen bein a awm tawh a, zu a in thei tawh lo tih kha hria ila a ti ta a ni chu. Eiru thin kha eiru thin ka khen bein a awm tawh. Eiru thei tawh lo. Kha kha hriat tur an hna ni chu. Tichuan sualpu taksa chu a boral a rawn ti ta. Sual bawiah kan tang thei tawh lo, chung chu hriat tur biakinn ah cho ni lo sawtah. Helai vel bawrah hi chuan kan hre vek alawm. Tumah hi a tak tisa chak ral chak lo tak pawh lo kal rawh. I lamtualah sawn A awl alawm va ti teh. An duh dawn lo. Biakinn ah chuan sawl do tur avang i ngaihzawng neihna hmunah heng i hria ila, sex hmang ru thin kha a thi tawh, then bein a awm tawh, tunah chuan sex a hmang thei tawh lo, sex boy ah tang tawh dawn lo, hre zel ang tah khan gas channa hmunah heng i hria ila, kha kha alawm pawimawh chu. Nu ho in gas an an chang tak tak hi chu a ruak zawk hi an rawn khai oi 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 ka kawng a rit lutuk a rit lutuk an ti a ruak hi a khat an an la hi a va zang em em a phai mi an ti leh an ti an ti dan ka sawi ve mai mai ni kha tin inrinni zingah veng chhungah satal vawk talh an an awm a Zing tawngtai inkhawm kal zo hian chu hel duh ten tia sachanna hmunah heng i hria ila ka hau lo pawimawh lai biakinah chauh hian rau tur a ni lo. Sawta kan kalna hmunah heng i hria ila Nupa kan intih thinrim apiang hin heng hi hria ila, kan mihring hlui nupui vin thin pasal chang thin a thi tawh hre zel ang u a ti ta lo. Nupa buai kan inrem mai dawn lo. Nupa buai pakhat pawh hi maw an inthenna ho khawp a, tihian tapchhak zawlah khan nu berin rawng a bawn a, hei tunlaia gas ang hi la ni lo a, tapchhak ang tak tak mei chhemna kha a nia. Tichuanin an pa zing thingpui in thlang lamah khan in karh karh mai a, chutah sazu kha lungrem kar atangin tap chal an tia tap chhak maw hetah mei piah lam lungremah khan sazu rawn tlan chhuak aka sazu sazu tia an nu khan chei che khawn a tum a lut leh hman a a kua khan an pa khan rawn tlan chho pahin a luhna ni a hriatah khan hei tah hian a lut tah hian a ti an nu khan khatah a lut lo hetah hian a ti an pa khan hetah hian a lut a ti an nun hetah hian a lut an inhnial an inhnial a haw rawn in ti ta ka haw khawp ang lal lian a ti ni awm e a hawng ta ni chu an kohhran upa ten ei hruai leh ngu Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se tih lai rawngbawltu ve ve nia sazu tlan lut mai mai va hruai leng an tia. An pa pawh kha hmin khawp mai an va hruai leh lo mawle. Tikhan tawngtaina ten an hman a an hmang a an pa pawh khan an lu hnenah khan Nu hi a ka thiam lo ni. A ho em mai kan inthenna kha tu hnuah chuan tiang mai mai ah khan inthen tawh lo ang. Sazu heta lut tih leh heta lut tih mai mai hetah hian a lut kha a ni reng sia la ti hram. Ih maw heng hi hria ila nupa in ho ni khuain Thiam thusawi thin kha thi tawh. Chaw chu Kraws hnehna chu ni mai. Chuvangin in inchhungah heng hi hre rawh. Khenbein ka awm tawh, sual pu taksa boral tawh, sual bawia ka tan tawh dawn lo. Chu chu in inchhungah hre rawh. Heng hi hria ila, hriat tur hi kan hre lo thin alawm. Chutih rual erawh chuan kan hriat tel tura ka duh chu Tirhkoh Paula chuan Rom bung sarih chang 21 kan en chuan chuti chuan he dan hi ka lo hre ta engmaw keimah hian dan danglam a awm tih ka hria eng dan danglam e Pathian dan do tlat tisa dan hi kan kawl ve tlat tih hi pawm tur a ni. A thih tawh vang khan chapo na te kha Kraws ah thi tawh Pathian lamah chuan a fel mai a, keimahni lamah chuan kan thawk chhung chu kan kawl ve a, Paulan chu chu a hrethiam lawk lo va, Awi thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a awm a, thil tha ka tih duh hi ka ti lo a, sual ka tih duh lo hi ka ti leh thin, eng nge awmzia ka thil tih hi ngaihna ka hre lo a ti a, hetah kan chhiar chuan chuti chuan he dan hi ka lo hre ta, keimah hian dan danglam a awm a, ka duh miah lo sual kha ka lo la kawl ka thawk chhung chuan kha kha kan kawl tlat a mahse nitin hneh tur a ni ta ni chu chu khami bawiah khan tan lo tur. Khami sual tel lo a awm phet kha kan tum a, kan kan la kawl tlat. I maw i ngaih loh lamah lo ngai lo la, nula pakhat chu a mawng a lian lutuk a buai tawp mai. Engmah hi an ti tha duh lo. Senior department zirtirtu nia ni awm e, KTP pawh a inhmang a, mahse khawmpui ni khua velah pawh hian kei chu min min nui ang ka mawng a lian em ai a ti zel a vawikhat pawh. Senior inkhawmpuiah chang sawi tirtu tur a nia. A dawn tep a pha e min neng min ka mawng a lian si ti tlat a a thiannu tih ngin a hre lo. Thiani chu ti em em a i mawng i zahpui te chuan keng lo chuan a chuan a theih hlei nem a ti a. A theih loh te chuan lawm takin keng mai la. Ka rilru hian a awm reng. A mawng lian bawiah khan a awm a, a keng lo thei si lo, a pawm mai a ngai. Aw nautu kan chapo na te, kan duam na te, kan tisa dan hi maw, kan thi hma chuan a awm reng dawn a, hawi ngang mai la e, a ka bo dawn lo. Chuvang chuan pawm mai rawh, a bawiah awm lo mai rawh. Khami bawiah kan awm avang khan engmah tih theih lo lo. Kan za zum na te, kei chu ka zak zum lutuk a, kan han ti ringawt. Khami bawiah khan awm lo la. A zana zawk kha dah bo tum suh. Zana kha chu awm reng dawn, in bawi tir lo mai rawh. Keng zel mai rawh i zahna kha, mahse in bawi tir duh miah lo la. I mawng chu i duh lo leh keng lo la, ka thei hleinem, i theih loh leh keng la lawm takin. A tha ti lo. I chapo na te kha maw duh lo eng ang mah la i keng reng dawn. I thawk chhung chu awm ve dawn. A bawi ah tang duh miah suh. Chu chu ni mai hnehna chu. Paula pawn kha sual kha a kheng bet zel a awm zia chu a lo chhuah pawh khan a lo ti mual pawh a thuhnuai a awm duh miah lo a. Lal hnih rawng a bawl thei lo. Kan duh loh zawng tak tisa dan kan kawl hi a bawiah awm duh miah loh tur tichuan hnena kan chang zel a ni. Chu chu thlarau a piang te awm dan a ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.